Chibai kule voina kan video en hotur hi kan zin ho man mo taka rong kan boldan vel ani dona tlai taka kan thlenwang hian kan buain kan zinna kan ken kan bungra te po he ala thal rem rum hlom maya min lo she thiam mai ta ula ti chuan tuna kan video tur bik hi in lo tangkai pui ngei po ka be se ya man mo taka rawngbawl angai changa siam ol sam le siam zung theidan te karon tilang don ani Ole ti hian rong chu kan bol tan zung anga hei dal hi kasiam saber dona achan chu ol sambera ti hian ka silfaya chuan tui hi ka leanga heta dal phit hi angi akan pa ngai thirbel pa ngai anga kan nen hi chuan in tui hlei viau ma se man mothil thua hian in min ma ema hei wang hian hetia ti mai hi ka ching china ka man mo tak to hi chuan tihan lo in chuang anga voi ni vela phit chuan min thavek don ani ti chuan chhung kan siam le nga char don ati hian cooker chunga hian ka sil mai zela bela hian rila tram to box ya ti hian ol sam theyang berin rawngbawl char dona ti chuan hei kanu sarep min pai ne hi ka siam dona sa han metel ve te hi nuama chuan a shan pa siam don chuan a shan pa han phita ka dyang han ti vel don ka chuan hun adu rei dona chuwang chuan hun heklo zong in ka siam dona hei a ro sa ni wang hian a tui em a hang tuya chuan thuk a thol na tur hei meite chemile chu thuka han thol topila tui em dona amai ro chu thuk te kan nei lo wangin wang hian ti hian pan theyang ber hian ka zai thla a kan chu chum tura hian ka da tel ve top dona hetia ti mai hi ol samba ka hian hun le gas te heklawa tuitel lawa steam min top ani wang te hian a hang tui du hle a ka du thu sama tak phei chuan me che mila vutsa ro min nuwa chut som ve ka bol hi atui ka ti thin hle a ma se hetia ti hi boy thla kwal de hle ka wang hian ro min tluk de ber tur asti mangjong hian kan ti don ani kaduang takin ka chan zawta a cooker leng tur thir container a hian da lutin ka chuchum tura hian ka da top dona pantaka kan zaiwang hian amin ma in anip tuidon le a amai ro chu sashing la rep velawang chi kha chu amin theingem ka sha chalawa asarep deu chau hi kala ti thina wang hian sashing ala rep lawang ho hi theivengem ka sha chalawa kha ka chu ma ni in lo tive shim du ne chuan ni lo tive chin don ya hei kan dal phit po entaila atui hi ka ti tlem deuh hlek awang hian tui lei bel hi ngai dona ti chuan atui ti tlem hi ka du shimshima chan chu a phit hian a chhuak nuai zela hei wang hian tui tam vak lo hian ti la ol sam mai ka tia ti chuan hei hi du chuan a kan theia du chuan a tlak po nei thei ni minute nga chung vel khan tian ei thei ni chuak mai a gas te po heklawa amai ro chu ka soi tong khan atui lo deuh hlek thin bi kem o te ka tia bela hetia han sautir ngat han ti min ang nen hi chuan inang cha lo dewin ka hria a ma se man mo chang chuan a tha in hun a he lo hle ni purun var le purun sen hi ka thlak kanga ka kang don lawa chan chu ti han han zin chau deuh phei chuan a hang hi han inila tui tu em ema ti han chi ka thlak le boka chuan tui ka le belanga ka chuang koi le deuh hlek dona tui don khop mai he ti chuan hei an tam to ka siam dona ti hian an tam ka chhum zuaya ti hian fu takin ka sor hula ti chuan ti hian kan chan le zung kan chan sin le zunga ti chuan ti hian plate ah hian ka da a chuan heta hian tel sa ka lenga purun sen te purun var te lengeng mok ka thlakanga hian badam te hi hei tlem an oma akor khe sa kan sa hi ti hian ka da tha hei hi ti hian deng chomin ala ram thave kamo container ka da wang hian phui taka ka china wang hian ala ram thave ka ti hian a thlak mai thei thina tha em lo ti ve chin ma te win tangkai pui ve nge ka ring ani ti hian an champo ka tau zo ta tui em a he ol sam box sein lo siam ve chin don ya chuan heta dal tlak po min ta a motor la taka han chuan chang te han mai an bai te heteng ang tlak tui te hi tui du ka tia chawang chuan kan siama tui khopang le hei po hi ti chuan baibing kan siam lenga ei thlathum liam ta vel ni mai thei ni khataka baibing frozen po khat ti han ei thei to don ta tu dang hun hi tangkai hun lai takhinia
ti hian hei a khal veka khang veka ama hi ti hian a polythene hi ka phelanga te chuan tui sawa ka thlak top don ani frozen dan te po hi video top lama hian karon da lang don nia o a thar ang cha cha le ni tui lu tu po ari ma le tui lu tu ti si re me mel po hi la thar la me ni ti han marcha le ajino si tenen ti to a marcha hi thak deu le ka ti hi poi ka ti lawa sin chu marcha hian ka soi tong khana hiar na hi a hia be deu chinin ka sha he bai bing hi tui re khop me ma hi thar chashim shima bai bing hi a ka siam tir lai khan thar chashim shim khan ya hei fore khop mai zuan hei ka pa ji ai jo min hon tir hi kan siam lenga a shan pa hi chuanin ka ei chak lem lo khop me ke ma hi chuan ma se kan pa hian na chak to em chu wang chuan kan siam sak anga ka chan sin deunga a chan chu hei ani thawng mai bok sia bop vel hi mo hi wang hian a min ma jok nan hian tian han chan som deuh sokila in a bela ka chok char charanga chuan ka chaw kha ama hi min huna ka her don ani ka her som don ani mo chu zong chu ni mai GI Joe ora ti hian kan chu chhum po min ta a chuan hein muang hian ti hian ala oma chuan kan salutuk la chhuak anga chuan kan hong chinang hon hi ka chak thot bok chama se an la sa ang reng bok sia mo na i asul to hian umta ni hei atira tui tel me lo khati khan tui te khu aron chuak ve a tui du em mo asa deuh lek na in kan ning lawanga ti han hei a min ve kani charo em hetia ti hi hei anem chhav ve kamo lo ti ve chin ru ki hian se po nuam ahang tui zual bik to petia steam kan ti don mi steam chan te po changta hian chi le marcha ka chau ka thla kanga manile chu marcha puite han roila chumi te chu han thla kila tui zual em dona ma se voin tlai bi ka tan chuan marcha mui sa hi hmang meila ti han a hnip tha em ani man tui don hlom me mo hei kanei cheu don ani scoot po kan han steam le no a dan po hei tui tam deuh lekin kan siam ta a chuan ti han kan ei mop don ani kan pa hianin hei dona ti han kan ei mop don ni Oliver in hi January ni somni panga ni a hei in hmuang hian zawngtah ka ziat hlua mai a hei hetiang zong ho hi ka ziat to ho ani a heti hian kom khathi voin tlai khan ka han leya heti hian kom khathi chenga lekin ka lei ni nakina thali thanga hnuwa chan a hlu le em dona zawngtah te hmu tur om to mai don lawa hei tun po hi atlom hun lai berat lom champaya chan atlom vor to nin karinga hetiang ho hi hei chali mangte khan ya angil par amar par a koi ve ei lawa hei ti han amar par ti han angil em mai a koi ve ei lawa ti chuanin hei tiang ho zong hit ka frozen dona kan nui se lak lot lat laks tiang ho zong hi ka frozen dona hei ti hian ka chan som lenga ka chan som dan hi chu ka du dan size khan me na kinai en zela ngai shema yenga ti chuan container a hei phui takin ka danga
hei hi ka ti na chan deuh pawh hi ni dangah hian kala frozen ngai lawa kum dangah la frozen ngai me lawa hei ka nu hian ate china mai ro chu chhepur zel mai a ani chu a chhum lok wang te hi ni china ke chuanin a ro vekin ti han ka da lut dona le ti dan dang deuh hlek khan ka siam don ni chuwang chuan hei ni kum lama khan I baibing hi ka frozen to a ei tlak ve em mai a tui lu tukam kha kha ka zong chang deuh hlek ka chuwang chuan hei voina po zawngtah hi a frozen thei do nem ti kha nakina allu don lu tuka chuwang chuan thlathum hnu vela en le tur khan hei experiment te nau ka nei don ni chu nimin pia lama o zawngtah ka leya no deuh mai pahnih khat vel kha tela tui big lu tuka chuwang chuan hei hi kan ti deuh kher bi ka no ho ka thlang khom deuh kher pi ka ni ka sei tong khan chenga lekin tun huna han ka leya hei atlom khop maya tui don em box siam a hi no tha a ti hian heng ho hi ka siam don ani oin lo thlir zel don nia ti chana ma hi ka soi tong khan kan soi le zoi nga zia hi har reulu tuka ano reulu tuka mai ro chu hei zawngtah zia thang te kan I wang hian ka ti ve thei nok nok maya ti hian buai tak chungin hei pa berin tuna han naw pom me ka buai tak chungin kan be tak tak ani hi o ni kan hlok pui ngei ka be sei ni tu na kan video hi kan zawngtah zia nei hei a siam hlok lu tuka du ai na siama tlemin zia swal te hi ol thina amai ro chu man hi anwam lo over shan chuang lawa nuam lo shan lutuk lem chuang lawa ti han ka zia zo ve ta shama asir hi ama chuan ka pai lok vek thina ti chuan ka zia chau thina amai ro chu zia thler hi ol lutuk ka tia ti khan chuwang chuan asir pai lok lawin ti han ka ti don ani man mo chang deuh hi chuan ti han a rual hian pali vel te hi han rem khawmila ti han zei rual vekila ti han hna saw te em mai ni hei tiang size vel hian ka duwa hei tiang size vel hian in ka chan ani hei chu du size hian thei vek thawa mo amai ro chu ei thei tur mom mai thei tur pawh tui hei chan le ngai to lo turang khan tila a tha a chan chu nakina kan ti khal huna kha chuanin chhuan lum top kha ngai to don awangin tam tham ve khop me he mase awan hun tak taka chuan chhung ko tam tan chuan voi tam ei ni don lo ani chumo namai ro chu kan tan chuan kan ei rei via wang ke ni pani chuan ole hei hi kar masala ma ka frozen khania hei kan hong sinanga hei tian ala omania mel hi hei ala shing ve dap maya ala chani hi nikina rei de wada yam ka shetcha lo tian heti hian hei shanin ka pek deuh shop thlap thlap atianga pek vek ka tuma hei voi khat ei turang vel khania tiang anga pek shan le thlap thlap hi ka tuma hei po hi amai ro chu polythene hi ka duangin ka nei that lo wangin hei chu tiana khom hian ka tum lo ang deuhin tian a khom hian ka da deuh top mai do ani ole tuna chuan baibing ka frozen dan kan enanga baibing hi atui kan tiam wang hian tam tak da that ka tuma heti rual hian fridge lian le thatak kan nei lo wang hian du thu sama tam kan da tha thein ri nom che lawa ti hian namong lian zual puilai hi ka pai dona kan baibing hi atharla min he a shol thaboka atui hle dona tamzo khi akor khe in ka frozen dona tlema zong hi chu akor nen chum lowin ka da thave chin shim dona akor nen hian kala tingai lo na in en chin ve shim tan ti hian ka ti chin dona ti hian akor po kan khe zo ta tam mel vya ma se atharlam tha hi chu azor dwe me ma han chum hian akor ne na kan da thatur ho hian munalwa za mai na rin oma chuan hei hi kumtir thlasari lai liam ta kan zong ta frozen khania nakina a mel te kan en chinanga ti chuan in muang hian kan freezer hi hei ate ma du thu hi sam lo lu tuka freezer thatak te kan la nei thei tur angai taila chuti huna chuan kan du to ka tam kan la da tha thei tur anga yang o
Oliver in hi November ni sari ni ta der maya te chuan hei kan frozen kum tir lama mi te August thavel mi te kha kan en to dona ti hian Baibing te po an a mel hi aduk ta tlui maya ka camera hi a hlui ka manawang hian alang duk ve zo alang duk zual deuh hlek boka nakina camera tha ten gren la lenga ti chuan hei hi kan chhum lomanga hei Zawngtah te po hi om nuala kan chhumanga ala tui dan te ngange engangin nge la om la tuyem ti te kha karon soido na ni ole ka video tir lama khan kan Baibing a khesa kan eina vel te khachu karon tilang to tui ema azong changthla ka amai ro chu akor nen bi khan kala siam mi alawa akor nen bi ka kada hau hi chu wang chuan ti hian kan han en chinang kan han chhum ve chinanga ti chuan akor nen bi ka kada hau chu buai thla ka ti khop meya a chan chu phit min te langai wang hian ti zung hi harsa ti chuan hei kan khenga khe hi chol sam phian rin a hian chuan camera tha chuan in tlem pon na mel hi aduk dan te po hi lang ziam to in ka sha ti chuan ti hian kan phit don ani kukara akor ne na om ka chuan in aduk bui boxa han khe la gan aduk deuh bui a thau boka ka wang khan ka be ti dong lek leka amai ro chu hei rin enge nyang rin pha ba kin ron thadonin ka shetlat ron tui donin ka shetlat kan ti chinang kan ei chinang a tui hi kan ho ve chin shim shim anga enge la an han na te le neyam ti te kha kan englo ve shin kan ho ve chin kan tem ve shim shim angi o a tui chuan ange han na re nga nei to lo Baibing na re nga nei to Baibing an na me nei to lo wale a tui hi hei in mong han ka ti tam shim shima ka ti li wow me mo ka ti li pum me ya hei wang te po hi ni mai theya me khole kan rot chin phatangi o tuna kan video en abik takin Zawngtah phei chu kum chen tir January ti vel bora ka siam nei to khani a hei wang hian hei rei to hle maya tuna kum top November kan hol ta der maya Zawngtah rei tak chu ni mo Zawngtah dang te po hei ronom le chen to a kan ei lo ve khop mai ti wa chuan nuam ve shim shim ei ta mi nei lo mi ei lo lai lo ei bik te hi nuam ve a anin ti theina tham te hitling ve a le ka soi tong khan a buai deuh hlik chang hian tianga lo om ve hian hlue mem thina du thu samin kan la chhum min che lo ni he ase koi la ve tian kan rot chip ve kan karon tem le don ya o du thu samin hei ka chhum min che lawa amai ro chu nge rot phong nen te han ro ti le chu hei ai de han la chip thei thonga ma se hei zan te rei deuh to bok nen hian kan du to photanga me hi ka pechul lu tu ka mo hei mutum to kanya chuwang chuan hian kanin wa ve shim shimanga wan tuna kan tem sinang kor ne na da that top hi chu la phit te kha nga ya chuta mel te kha aduk na sa zo ka he in mong hian chum phit sa ka da ai kha na duk na sa te zo ka ni
chuan a tui lama pawh hian a phit sa ka dah kha a min sa vek ka koi sa a min sa vek ka dah kha a thluk lo zawk ka tia he hianin a rim hi a baibing lo zawkin ka hria maw a min sa ti kha keimah bik ah chuan ka fak zawk ani maw hetia da ai hi chuan ingpawh ni se kha ka chu in duh thlan ani ta se heti pawh hian a rim hi chu ala awm thawa rim hi ala tui em thawa ala baibing thawa amai ro chu a khe sa vek a min sa vek a ti kha keimah chuan ti zel tlak ka ngai zo ka ni baibing hi chu kumdanga pawh siam zel tlak nin ka hria keimah ni chung kwa bik ah chuan kan ngai na buka hei wang hian kan dam ani chuan kan dam ani chuan na kum lamah te pawh a khe sa ang thlap khanin keimah chuan nin siam ka tum tawang maw kha chu nangmah ni thu ni ta se ka sei tawng khan keimah ni bik ah hi chuan keimah ni freezer bik ah hi chuan a khe sa ka fak zo ka ni mengpawh ni se ti pawh hian tui em thaw ani he zawngtah hi muang hian he aduk na sa to em a aduk na sa to wang hian ei tom to lo wang reng viawa chuti ro chuan ala tui phian mai the chu wang chuan kan test do ni kan tem do ni kan tem nge over khatna tan hei kan da na rei to viau na in he zawngtah bi khi chu kan chhor tangkai viau lem lawa san chu zawngtah hi kan ngai na tho na in chuti te fa ka wangai na hi kan lo ni lo nge ni kan pani chaw han kan ni box ya hei han kan la ei na sa lo ni mo kan frozen bi khi ka ei chinang tu na Karinai na lang zia piana a rim le hei ama shim hi ala tui piana rei to ngai to chuan ala lak tlak viawa zawngtah ngai na tak tan pe chuan in nang fak na tlak tak chu ni in nang fak na tling tak chu ni in kala hria chuti ro chuan hei angai na vak lo tan chuan a fe deuh hlek to tui tak chu ni to in karing lem lawa amai ro chu zawngtah ngai na ve tak le ngai na pa ngai tan chuanin la tui tak chu ni ve thawa chan chu rim te ma ha ti zawngtah tu ui deuh hiam rim ui deuh hiam ke ti do na me khatiang chi te khala cham veng a hei ma se ko sei tong khan yip deuh khatiang chi khom to lawa han tui deuh second bi khom lawa ama hi a ro hula han sei ra fe deuh khwa buka chu wang chuan he thil hi chu nge nyang freezer nei chadeu tan ka chuan hei ai tui te pawh he chuak thei mai theya ka soi ta kang khan kan ke ni freezer anga hi chuan heti hian hei mel te hi moi lawa a tharlam turang te pawh hian a tharlam chuak zo lo te pawh ni mai theya freezer nei chadeu tan phei chuan hei ai de hian tui ka ringa chuan ke ma ni ang thawa nei thavak lo in ni po in zawngtah in ngai na shim ka chuan zawngtah ngai na takin ni ka chuan man line ti le tho ka ringa kan ei du dan te ngai to hi chuan ke ma ni chung kwa hei kan ei tur hi kan tlem shim a hanin tui chwa tur hi kan om lem lawa hei wang hian ke ni bi ka hi chuan freezer te box ya siam chun zom chi ma ka kang hai shan lawa wang chuan a siam ve lo ka chu hau tak lo buka in kuta lo om